Thingzaitute in kawtah chuan police car chu a rawn kal a. Carson-a te chu inchhungah chuan an awm a, an kawngka chu luh thei lo turin silai nen inchhung atangin an veng a. Sheriff Hooper chu car atanga lo chhuakin thingzaitute in hmaah chuan a ding a. Jet Leatherface-a chu rawn chhuahtir turin leh an chhungkaw tan harsatna a siam loh tur thu chu a rawn hrilh a. Mi pakhatin complaint rawn theh lutin thingzaina in a thiante zawng zawng a thah thu a rawn sawi a. Sheriff chuan Jet Leatherface-a chauh chu police custody-ah hruai an duh thu chu a hrilh a. Thingzai chhungkua pawh chuan Jet Leatherface-a chu pe mai turin rilru an siam fel a. Chutih lai chuan khua mite chu car-in an rawn thleng ta tuk tuk mai. Mipuite chuan thingzai chhungkua chu thah vek an tum a, mei chu inchhungah vawm lut nghalin silai chu an kap nghal pawp pawp a. Sheriff Hooper chuan mipuite chu duhtawk turin an hrilh a, tumah rengin an zawm tawh lo. Lorita Sower chuan a naute chu venhim tumin an tlan chhia a, mahse tukverh atanga silai mu rawn kal chuan a hnung ding lamah chuan a fuh a, naute pawm chung chuan a tlu ve ta a. Zan a nih meuh chuan in chu a kang ral hneh hle a, Gavin chuan in kang chu a fang vel a. Lorita chuan a naute chu a lo la pawm a, Gavin chuan naute chu a laksak a, Lorita-i hmaiah chuan a tlawh a, a kalsan ta a. A nupui hnenah pheiin naute chhar thu leh an fa anga enkawl tura a duh thu a sawi a, a hming atan Heather a phuah nghal a. Tunah chuan Heather-i pawh a lo puitling ve tawh a, sasiamna dawrah a thawk a. A hnathawhna ah chuan a thiannu Nikki chuan a rawn tlawh a, New Orleans lama trip neih a chak thu te a rawn sawi a. Hna a thawh zawh chuan an inhnawk nuaiah chuan Heathery chu a hawng a, Ryan chuan punching bag a lo hnek a. Heathery chuan Ryan-a ina thil intar mawi te chu an enkual a. Heathery leh Ryan te chuan duhthawh taka hmangaihna an chen lai chuan Tu emaw hian kawngka a rawn kik a, Ryan chu kalin Heathery tan lehkha thawn a lo thleng a. An han en chuan Heathery pi chu a thi a, a ro zawng zawng Heathery tana dah a nih thu a lo ni a. A pi leh pute chu kum kal ta daih khan an thi tawhin a hre bawk si a. Inah chuan hawng lehin a nu leh pa bulah chuan a lehkha dawn thu te a hrilh a. A nu leh pa te chuan falak a nih thu chu an hrilh ta a. Chutih rual chuan Texas-ah chuan kal lo turin an hrilh a. Chu thu a hriat chuan Heathery chu a thinrim kher mai, a chhuahsan nghal a, Ryan-a te inah chuan a kal leh ta a. Ryan-a bulah chuan Texas-ah kal a tum thu leh a chhungte tak tak leh an in chu hmuh a duh thu a hrilh a, Ryan-a chuan a lo hnial bik lo. Kenny leh Nicky chu rawn lang hlawlin an ruala kal ve chu an tum a, Texas lam pan chuan an kal ta a. Gas station ah chuan dingin an mamawh te an la in an lei a, an kal leh chiah chu mi pakhat an su palh hlauh mai. Ruah sur bawk nen an han en a, an misut pa chuan a hming te chu a rawn sawi nghal zung zung a, Daryl a ni. Daryl chuan Texas lama kal a tum thu sawiin an ruala kal ve te chu an dil nghal a, an rual chuan an kaltir ve ta a. In kawt chu an thleng ta a, gate lian tak hmaah chuan dingin mipa pakhat chuan chahbi bawr chu rawn pe in a tana lehkhathawn chu a rawn pe tel bawk a. Chu lehkhathawn chu chhiar nghal tura duh thu sawiin a kalsan ta nghal a. Inchhungah chuan lutin an han en vel a, felfai taka thil lo awm thlap te leh bungrua te an han en kual chuan an hlim kher mai. Mahse eitur a awm lo avang chuan eitur lei tur chuan khaw lamah kal an tum a. Daryl chuan bungrua te venga in a lo awm chu a duh thu a sawi a, midang zawng chu khuaah eitur lei turin an kal a. An kal liam chuan inchhunga thil mawi leh thil hlu awm te chu a la khawm nghal zung zung a, a nihna takah chuan rukru a lo ni a, ruk tur te chu a hre kher mai. Chhuah nghal mai a tum lai chuan chahbi bawr chu a hmu fuh hlauh mai. A chahbi lian ber chu an en a, bang an en chuan kawngka ruk hi a va hmu fuh hlauh mai. Chahbi lian ber chuan an hawng a, a luh chuan thil eina plate hlui tawp tawh tak te an hmu a. Chumi bulah chuan inhnuai chhukna ni awm tak hi a hmu leh a, an en chian chuan thir kawngkhar inkalh tlat hi a hmu leh a, thil hlu tak awmin a ring a, a hawng thei mai lo. Mahse beidawng duh loin hmanraw dangte chu hmangin an bei leh a. Chutah Leatherface-a chu rawn lang thutin tubauh chuan a lu ah a rawn chhu ta chawrh chawrh mai a, tichuan a thi ta a. Heath-a-ri chu khaw lamah an mamawh te lamin a lo en kual a, Deputy Car Hartman-a chuan a lo thlir reng mai. Carl chuan Heath-a-ri chu he khua cheng a nih leh nih loh a zawh lai tak chuan Bart Hartman chu rawn langin Heath-a-ri chu thingzaitute nen an inchhun leh chhun loh te a rawn zawt a. Heath-a-ri chuan a nih loh thu leh a hriat ngai loh thu te sawiin hmanhmawh zetin a thiante bul chu a pan a. In an thlen chuan in lo hnawk nuai leh bungraw kim lo te an han hmuh chuan Daryl chu rukru a ni tih an hria a, an thinrim kher mai. An thil lei te chu thu hahchawl pah chuan pawn lamah chuan an in a. Zanah chuan Kenny chuan sa a hem hmin a, Ryan chuan pool table ah pool a lo khel ve a. Nicky chuan meizial zu pat pat chuan Ryan chu a lo melh tawka hle a. Heather chuan inchung lam chu en kual a tum a, Kenny-a chuan eirawng a bawl lai chuan bang chu a hmu fuh a, a rilru a la ta tlat mai. Daryl a luhna ngei kha a va hmu fuh ta a, Ryan chu a ko va, Ryan chuan music a play ring em avang chuan a hre thei lo. Step ah chuan a chhuk thla a, Daryl-a bag chhuat a awm chu a hmu a, a piahah chuan thisen baw nuaih chu a hmu leh a, Daryl chu a ko va, Chhana erawh a dawng lo. Daryl-a luhna thir kawngkhar chu hmu lehin an hawng ve leh a, a lo thim khup mai a. Hmun thim tak atang chuan Leatherface chu rawn zuang chhuak zawkin Kenny chu tlanchhiahin step a chhuak tepah chuan thir zum hriam zet chuan a hnungah batin step-ah a hnuk thla ta a. Kenny-a chu au ring viau mah se Ryan chu music a play ring em avangin thawm a hre der lo. Nicky chuan Ryan chu in hnung lamah kal turin a kawp a, basket-a thil lo inkhuh a va hmu a, zu bottle pakhat leh no pahnih hi a lo awm a. Hnung lam an hawi chuan Nicky kawr hnuai leh kekawr te nen chauva a lo awm an hmuh chuan mak a ti kher mai. Heath-i chuan thawmhnaw te chu an en kual a, hnung lamah mithi ruang chhe vek tawh chair a an hmuh chuan ring zeta auvin in hnuai lamah chuan a tlan thla a, in chu a lo ruak vek a, tuhmah reng an lo awm lo. Choka ah chuan tlan lutin Leatherface-a chu a va hmu a. Mihring kut a lo chep bung hmawk hmawk lai te chu a va hmu fuh a, tlan chhuah tuma a beih lai chuan Leatherface-a chuan hnung lamah rawn manin a theh thal tawp a, a rawn harh leh meuh chuan room te tak te ah hian a lo awm a. Leatherface-a'n Daryl taksa a chansawm lai te chu a hmu a, Kenny-a ngei mai a taksa thirzuma khai lai chu hmu lehin a taksa hnuai lam thisen per chuai chuai a, Thing zaina a zai lai hmu chu hlau em em in thei leh thei lo a tho in a tlan chhe chiam a. Step ah chuan a lum thla a, a hma lamah chuan a tlan chhia a, thlan pakhat Sower family te thlan chu a va hmu a. Thlan pakhat a kuang lo in hawng ah chuan a nunna chhan him nan a lut ve tawp a. Heath-a-ri hlau lutuk tap ri chu Leatherface-a chuan hria in a thing zaina chuan kuang chu a zai ta vak mai. Ryan leh Nicky te chu thing zaina ri hria chuan an lo chhuak a, Leatherface-a'n thil a lo zai lai chu an va hmu a. Leatherface chuan rawn hmu fuhin Heath-a ri awmna kuang a zai lai chu chawlin an lam pan chuan a tlan leh ta a. Hlau zetin in hnung lamah chuan an tlan chhia a. Ryan chuan suah dur lo kengin Nicky chuan silai chu a hmu fuh a, silai chuan a lo tin ran mai. Light pahnih eng zet hian rawn chhun lehin motor chuan kawngka chu a rawn su hawng pawp a. Heath-a ri lo niin a thiante chu car a lut turin an ti a. Car chuan gate chu su thawn tumin an han su bur a, a lo ngheh em avang chuan an su hawng zo lo va. A hnuah chuan amah in gate chu a lo inhawng a. Leatherface chu an lam pan chuan a rawn tlan a, an motor ke leh motor sirah te chuan a rawn zai leh ta chiam a. Chuvang chuan feet 15 vela hla ah chuan an accident a. Heather-i chu rawn harin Rain an hmu a, a thi a ni tih a hre chiang kher mai. Leatherface chu rawn kalin car chhung an awm lai chu rawn zai sawm leh vek a tum a, motor chu a rawn tung tha a. Leatherface chuan Nikki chu a thing zaina chuan a rawn zai a, Heather-i chu car tukverh atang chuan engtin tin emaw chhuakin Leatherface-a chu a rawn chhaih buai a. Chu vel leh Leatherface chuan rawn um zui nghalin ramhnuai lam pan chuan a tlan chhia a. Huan hungna thir len va thlengin a lehlamah chuan mi thenkhat chuan Carnival-ah intihhlimna hun an lo hmang mek a. Heather-i chu bang hungna thir lenah chuan lawn liamin a tlan zel a. Leatherface-a pawh chuan a thing zaina hriam tak chuan thir len te chu rawn zai thlerin a rawn lut ve a. Mipuite chuan Leatherface an hmuh chuan an hlauin an tlan chhe chel chul a. Heather-i chuan merry go round la vir mek lam chu panin a thutnaah chuan uai tangin chung lamah a chho va, a tla thla leh lam tur chu Leatherface chuan lo chang ran mai. A thleng thla tep tihah chuan officer kal chu lo kalin Leatherface chu che lo tura hrilhin a silai chuan a rawn tin a. Leatherface chuan a thingzaina khawl chu na zet hian Kala lamah chuan a vawm a, Kal chu lo kun hniam zeuhin a lo inbum hman a. Kal chuan Heath-i chu thu zawh chiang turin Police Station-ah chuan a hruai a, chumi hmunah chuan Sheriff Hooper chuan a lo nghak a, Leatherface hming an sawi chuan Sheriff chu a sawk chiang kher mai. Sheriff chuan Leatherface chu kum tam tak kal ta khan a thi tawh a ti a, mahse Heath-i chuan thingzaina nen a hmu chiang a ni tih a sawi thung. Heath-i chuan sawi chhunzawmin tun hnai maiah Sawyer family a mi ni tih a inhriat thu te a hrilh bawk a. Carl chuan evidence atan box pakhat rawn la in chumi chhungah chuan Sawyer family hmanraw chi hrang hrang a awm a. Hooper chuan Carl chu an mi man te en tur chuan a kal tir a. Chutih lai mek chuan Mayor rawn thleng ve leh in Hooper chu a hnena kal turin a ko ve leh nghal a. Heather chu chu evidence box bulah chuan amah chauh chuan an kalsan ta vek a. Sheriff Hooper a kalsawn chuan a rang a rangin box chhungah chuan eng nge awm an en ve nghal chat a. Newspaper vela a chhungte rawng taka a khawmi ten an thah dan chanchin leh Mayor ten amah an adopt dan leh khami zana thil thlen dan kimchang inziak te chu a chhiarin a hre ta vek mai. Chutih mek lai chuan Police officer pakhat chuan motor chhiatna chu an en a, motor ah chuan tumah a hmu lo. Kawnga thisen baw nuaih mai chu hmuhin thisen awmna chu a zui a. Thisen chuan in lam chu a pan zel a, Mayor chuan an inbiakna walkie talkie chu on reng tur leh thisen chu zui a video call on turin a ti a. Mayor leh Hoopers chuan thil thlen dan chu an hmu ve thei dawn a ni. Thisen chu zui zelin hmun thim laiah chuan chhuk thlain chu laiah chuan Kenny, Daryl leh Ryan te ruang sawm nuaih chu a hmu a. Chu chuan a ti phu zawk mai. Leatherface chu a hmaah chuan a rawn lang thut a, hreipui chuan a nghawngah tak chuan dim lek lovin a chek pawp pawp a. Police officer pawh chu a thi ve ta nghal a. Mayor Burt chuan Heath-i awmna room lam chu rawn pan lehin thil hriat a nei ngei a ngaiin dawp chhuah ngei a tum a. An va thlen chuan Sawyer family thah a nih dan ziahna te chu dawhkanah inpharh hnawk nuaiin Heath-i chuan a lo kalsan a, a chhungte rawng taka thah an nih dan a hre chhuak ta a ni tih chu hai rual a ni lo. Heath-i chu rilru na tak chung chuan tualaiah chuan a kal zel a. Pay phone awmna bul a va thlen chuan Fence Wood-a chu a va phone nghal a. Engkim a hriat chhuah vek tawh thu a hrilh chuan a khua a bar pakhatah chuan inhmu turin a hrilh nghal a. A va thlen chuan Fence Wood-a chuan a lo nghak reng tawh a, Heng avang te hi alawm lehkha ka pek che kha chhiar nghal tura ka tih che. Pi Varney khan i hriat tur tul te a ziak asin a ti a. Jet Leatherface tia an koh mai chuan a la dam tih a hria a, mahse amah chu a unau nu a ni tih a hriat loh thu a hrilh bawk a. Mayor chu bar ah chuan rawn lut ve thutin Heather-i chu rawn man a tum a. Heather-i chuan a bula chemte chu la in pawnah a tlanchhiat san ta daih a. Mayor partner Ollie chu kawngah chuan lo awmin car chuan a rawn su a. Car atanga chhukin Heather-i chu man an tum a. Heather-i chuan a chemte ken chuan nasa hian a hmaiah a thai sak a. Heather-i chu a kal zel a. Police officer Carl chu a hmu fuh ta hlauh mai. A tanpui a ngaih thu a hrilh a, car hnung lam chu hawngin an thut luh tir a. An kal tan chiah tih chuan bar ah hruai let leh turin a ngen a, Franz Uda chu pawn lamah chuan a hmu a. Heather-i chuan an ko va, police officer chuan car chu a ti ding duh ta hauh lo. Mayor te nen an thawk ho vek a ni tih a hre ta a. Mayor chuan phone in a rawn bia a, an inbiakna atang chuan Carla pa chu Mayor kha a ni tih a hre ta a. Mayor chuan Carl chu satalhna hmuna hruai turin a radio chuan a ti a. Chung an thil sawi zawng zawng chu Leaderface-a chuan Police officer a thah tak radio atang chuan a lo ngaithla ve vek a. A thing zaina chu la in an sawina lam pan chuan a kal ve nghal a. Carl chuan Heather-i chu satalhna lamah chuan a hruai a, Heather-i kut chu phur sakin a kawr hma te chu a pawh thler sak a. Leatherface chu Heather-i hnungah chuan a rawn thleng ve a, a nghawngah chuan thing zaina chu an dah a, a hmui an tawm beh avang chuan a au chhuak thei lo. Leatherface chuan an kal kual a, a awmah tak chuan thing zaina a zaisawm vek a tum lai chuan a awma cher chu a hmu a. A thil tum chu tawp chatin mak ti takin a en a, a hmui tuhna chu a phelh sak a. Heather-i chuan that lo turin a ti a, a unau nu a nih thu a sawi a, a thing zaihna chuan a bana an phuarna chu a zai chah sak ta hmawk a. Mayor leh Ollie chuan a hnung lam atang chuan an rawn bei thut a, a nghawngah chuan chain in an thlung a. Chain lehlam chu sahersawmna ah chuan bat tangin Hersawm vek an tum a. Ollie chuan a switch chu an on a. Heather-i chu thirzum hriam tak keng chuan a rawn tlan let leh a. Ollie chu a pumah vitin a rawn that a. Thingzaina chu la in Leatherface-a lamah chuan a theh phei a. Mayor chuan rawn thah tumin Leatherface-a chu a rawn pan a. Leatherface chuan a banah a lo zai bung hmawk a, a ke pahnih chu an tan zui leh nghal a. Chhuatah chuan a tlu hnawk mai. A hma lamah chuan Leatherface chuan a thing zaina nen chuan chansawm vek inhuam renga a rawn kal hnaih reng avang chuan a hnung lamah enge awm tih pawh ngaihtuah chang lo chuan grinder lam pan chuan a tawlh zel mai a. Hooper chu a silai keng va chunga rawn langin thil awm dan chu a rawn hmu a. Mayor chuan kap tur chuan a hrilh a, mahse Heather-in kap lo tura a lo ngen ve avang chuan Hooper chuan ka a hnekin a silai chu a dah tha ta daih mai. Grinder hriam takin Mayor chu a chansawm vek lai chu ngawi rengin a lo thlir ve ta zawk a ni. Sawyer house lam lo langin Leatherface chu chair ah chuan a thu at mai a. A bulah chuan Heather-i chu a ding ve bawk a. Heather-i chuan a hmai va khawih sak a tum chuan lo dangin a awmna room lam chu a pansan ta daih a. A tawp a tawpah chuan a pi Verna in a lehkha thawn hnutchhiah chu a han chhiar ve leh hnuhnawh a. A pi chuan Jet chu an chhungkhat la dam awm chhun a nih thu leh A kianga chen leh chen loh chu a duhthlanna a nih thu a ziak chu a chhiar a. An chhungkhat leh an in leh lo vel chu engtik lai mah a theihnghilh ngai lo turin a chah bawk a. Peter chuan a chhiar zawh chuan inhnuai lam Leatherface a awmna lamah chuan chhuk thlain inhmatawn chuan chiang takin an han in en ang ren rawn a. Chutah chhuata chaw ei bangnawi awmna tray chu la kangin inchung lamah chuan a seng chhoh sak ta a. Chumi awmzia chu a unaupa Leatherface an tih mai, a hming tak Jet-a bula cheng ve tur chuan thuthlukna a siam ta tihna a ni. Leatherface pawh chuan hrethiam vein a thir kawngkhar rit tak chu a khar ve ta a. Gavin leh Arlene, Heather-i lo adopt tute chu lang ve lehin Heather-i in ropui tak lam chu an rawn pan ve mek a. Heather-i chuan a thil neih rohlu leh hausakna te chu a sem then ve ngei ang tih rilru pu chung chuan kawngkhar inhawng hun nghak chuan pawnah chuan an lo nghak ve mek a. Mahse an rin loh leh beisei loh zawk Leatherface rawn lang thutin a thingzaina nungsa keng rum vut vut chung chuan kawngka ah a rawn lang a. An phu chiang kher mai, hlau takin an tlan chhe ta dawr dawr a ni.